Christian van ram kong zo thu bung khat na hemi khovela ka va lain khoi mun emu pu omna ka va thlenga chuta chuan ka han mu hi la tin chuta ka mu thil lai chuan mu mang ka lo nei ta a ka mu manga chuan mi pakhat puan chetak sina a in lam chu hoisan renga ding ka mu a chumi chuan lekabu pakhat hi akenga anung zanga chuan phur tak hi phur boka tin ka en renga a lekabu chu akeva an chiara tin an chiar chuan a tap a khura chuti chuan a ngoi hle thei talova tin nge ka ti ta kang ti in lungai takin a tap ta chiam maya chuti chuan lungai takin a in lama a hole ta a lungai na chu anu puile a fa ta hriat thei lo nan a in thu ram shama nima sela a lungai na chu a lo na sa deuh awangin a in thu rei thei talova chuti chuan an puile a fa ta hne na chuan o kanu puile ka fa du tak te u ke in mi du tak hian phuri tak ka phura chumi awang chuan ka boral don ani chu lo renga po hemi kan khua hi van atangin main aron kang chevek ang ti min min hrila chumi hlo om tak chuan nang ni ka fa du tak te kanu puinen keima chop hian min ti boral fekang apum pelna kan huwa kan him thei ngal mai lo chuan atia chuti chuan alai chin te chu an mang anga chung athu soi te chu adikang ti an rin wanga mang ang zong an nilova thil thalo engemo azol ani ang ti an rin awanga mang ang an ni zoka khuate po alo thim don to a chuti chuan hil sela are dewange ti an rin awangin an mut tir ta thuaya nima sela zana po chuan chunam bokina lungaya muthila nekin lungai rum le khorin atap zan khwa zoka khwa alo war chuan eng angin nge a om ti an zota ani chuan azwal deuh zok ti a hrila tin an hne na chuan an lungai na thu te chu a soi le a nima sela an ril ru an ti khau tlata tin an ni chuan ti nom na le vinin are thei an ringa chuti chuan a changin an nui sana a changin an zila chuti chuan atan tong trai sak tur le a lungai na tire tura dil turin ama pindana te akal thina ama chaute in phula aleng thina a changin a lekhabu te a chiara a changin a tong traya chutiang chuan ni angoma zat lai chu awma chutia phula akala a lekhabu a chiar lai chuan a ril ru alo mang ang ta em maya mana ti ang bok khan chandama kom theinan engtin nge ka tiang ti in aw le chiama tin tlan tum ni om takin hoi vel ruai maya nima sela khoilama tlan tur nge ti a hriat lo wangin ading renga chuti chuan ke en renga mi pakhat a hming pathian thuril tua a hne na alo kala engwangin nge itra atia tin ani chuan kapu kale khabu kena hian thitura ruat ka ni le chumi nuwa ro relna kal tur ka ni ka in thria a tin thi te chu kangam silova ro rel saka ompo chu ka zuam bok heklo atia tin pathian thuril tua chuan inga nge thi du lo he khovela hian sul tam ve nen atia tin ani chuan ka phur rit phur hian thlan aya thuk zoka min bil puin leilota ka tla ang ti ka hlau wangani tin thi chu kangam chuan silo chuan ro rel na a kalpo chu kangam chuang silo chu ta ka kal chuan hrem ka ni ngei don sia chungam chu ka ngai tuin ka tra chuaka ka tap thina ni atia tin pathian thuril tu chuan chu tiang chu yom dan ani si chuan enga tingi hetia idin reng mai atia ani chuan kalna tur chuang hre heklowi atia tin pathian thuril tu chuan lekhabu ape a chuta chuan thin ur lo thleng tur chu tlan san ro ti zia khi alo chuanga chu han chiar chuan pathian thuril tu chu mun takina ena khoya nge ka tlan sanang ti in azota tin ani chuan phul zau tak lam ako muwa sota kong khar so i mu em atia ani chuan mulo atia ani le sota eng so i mu em atile a ani chuan ka mu ome atia chuti chuan pathian thuril tu chuan sota eng songun taka enin pantala kong khar iwa mu anga chu han kikla iti tu chu an lo hilang che atia chuti chuan kamumanga chuan chumi chu tlan ta chiam hian ka hmu a
aina tanga hlamang lo a thleng chuan an pui le a fa ten an lo hria a kir le turin a nau chiam thina nima sela ani chuan a benga hupa nunna chatuana nunna ti chungin atlanta zela chuti chuan hunglam hoidu hop lawin akal tumna lam chupanin atlanta zel zoka Christian van ram kong zo thu bung ni na akal chu en turin a thanom te po chu an lo chuak boka chuti akal lai an hu chuan then khatin an ti thaya then khat ero chuan lo kir le turin an nau chiama tin chuti anga ti tu te zinga chuan mi pahnih chuan ama hruai kir lui an tuma pakhata hming chu ti mo ani a pakhata chu thlem sama ani chuti lai chuan ani chuan thui tak alo thleng to a nima sela an ni chuan man tum tlata chuti chuan reilo te a an va phata a tin ani chuan thian te eng ti zia alo kal ve nge in ni alo ti a tin an ni chuan kan hena kir le tura thlem tur che in an ti a ani chuan chuti ati mai tur chu ani love boral na khua a in oma chu ka pian na khua ani a chu khua chu a boral don ti ka hria tun loka po ani thei engpo ni se in la thingei dona chuta in thi chuan thlan aya thuk mele ka ta al omna a chuan in la omang chuti chuan thian te ka hena local ve jok ro ukhai ati a tin ti mo a chuan eng ani kan thian te kan lom na te kan kalsanang mo ati a tin Christian a chuan ni chung thil zong in kalsan tur chuan kalom na zone pangking te po atluk lo kan hena in kalve zel chuan keima ang bokin inomanga chumi chu ka kaltum na hun chu lua sen rual ani lova lokalula ka thu fiar u ati a tin ti mo chuan he khovela thil zong kalsana mu itum chu thil enge monile ati a tin Christian a chuan ro che theilo ti bol ho theilo kumkho a thianglim taka omto na ka zong ani chu vana oma chuti chuan tu po taima taka zong tu te chuan chu lom na chu an la huang indu chuan ka lekha bu hi han chiar ro ati a tin ti mo chuan mai maya i lekha bu chu da la kan rolin ikir le veng nge kir lovang ti soi mai ro ati a Christina chuan leile na ka kut ka ha to awangin ka kir lovang ati a chuti chuan ti mo chuan ani le ho thian thlem sam ikir san le mayang hetiang mi a deuh le mani indu mi te hi engpo an rin to chu dikin an ring thina mi zong aya fingbera anin ruat thin reng ani ati a thlem sama chuan hau mai te su khai he mi thatak Christina thu soi hi adik chuan athil zon chu ke ni zon ai chuan a thazo ke ke chu ka thian hne na kalve hi ka chak ril ru ta hle mai a ati a ti mo chuan eng ani i a zok ma done lo mo ka thu chu oila kir le reng ro he mi a hian khoya nge a roi thlen te lulang che fingla lokir le reng la ani chu ati a Christina chuan ani love thian thlem sam kir le su lomna ka soi zong te kha nei tur omani yoi lo chuan hei ka lekha bu hi chiar ro hei hi ama thi senin anem het ani ati a tin thlem sama chuan thian ti mo ngoi te ka re fie don ta he mi thatak ne na hian kal katum ta ani ati a tin Christian ne na po chuan ani le ka thian chu kan kaltum na chu akong ni hre em ati a Christina chuan mi pakhat a hming pathian thuril tu a chuan kong min ko hu a kong khar pakhat kan halama son min ko hu a chumi kan thlen chuan a kong min lo ko hu don ani ati a chuti chukal ro ikalang le ka thian thlem sama chuan ati a chuti chuan an kal dun ta a tin ti mo chuan ke chu ka ina ko hong le ang hetiang mi bum mang le mi a thian ni hi ka du hrep love ati a tin kamumanga chuan ti mo chu alo ho le ta a Christian le thlem sama chu thu ko chang soin an kal du na hetiang thu te hian soya Christian chuan thian thlem sam engtin nge i om nuami ti a lom mo ka hena kalve ituma wangin kalome ti mo apo khan thil mu theilo thil ti theina le ka hlo om hriat ang te hi hreve sela chu min kir san lo mai turna ale ati a tin thlem sama chuan khaile thian Christian tuna chuan keimani pani chau kan ni ta si chumi kan kalna tura thil chu engang meu nge mo ani a
eng ang me va lom na tur nge ani min han ril fiat te to khai ati a chuti chuan Christian a chuan thuwa ka soi thei a in ka ril ruwa ka ngai tu in a tha ti ka hre thei zo nima sela hriat idu em chuan ka lekhabu mi hi kan chiarange ati a tin thlem sama chuan chung i lekhabu thu te chu adik ngei ni ringem ni ati a tin Christian a chuan ringe mathei lovina dikani dot soi thei lo ani awangin ati a thlem sama chuan ole ani le eng thil te nge ni le ati a tin Christian a chuan ram boral thei lo luat tur oma churam chu kan luat thei nan chuan nun namin pe ang ati a tin thlem sama chuan thil dang enge la om ati le a Christian a chuan ro puina lal lukhum le puan ni anga min ti eng thei kan nei bokang ati a chuti chuan thlem sama chuan e khai avanom do nem eng thil dang tenge la om ati le a tin Christian a chuan tra na te lungai na te om to lovanga chumi mun nei tu chuan mit tuite min rup fai sak vekang ati a tin thlem sama chuan chuta chuan thian eng ang tenge kan nei ang le ati a Christian a chuan pathian van tir ko ro pui tak tak te an ni anga tin kan ma akal to mitam tak te kan hu bokanga tuma tri bai omin anom lovanga zaidam tak le thianglim tak vek an ni ang tin mitin pathian in hua chuan an omanga ama chuan khua in an omanga upa te an rang ka chak lukhum khumin kan hu anga tin nula thianglim te an rang ka chak ting tang te nen kan hu bokang tin lalpa an hmanga wanga hemi khovel an tha te an halum te sakol se tir te tuya an pai te puan ro puisina thi thei to lova omin kan hu bokang ati a chuti chuan thlem sama chuan heng te hi angaya ngai thlak mai po in ril ru ati lomani nima sela chung thila te chuan eng tin nge kan lomanga eng tin nge kan chan be ang ati a tin Christian a chuan chumi ram ro rel tu lalpa chuan hemi lekhabua hian a ziaka chumi chu kan du tak tak chuan a thloni min pe ang ati a tin thlem sama chuan ole ka thian heng thili ka hriatin kalom em ani o ikal chak dewang ati a nima sela Christian a chuan ka phur rit phur hian ka du tokin min kal chak tir thei lo ani ati a Christian vanram kongzo thu bung thumna chuti chuan kamomanga chuan chung thu an soilai chuan phaizol chirdup na satak chuan lo hnai ta em a chutia engma ngai to lova anom lai chuan chirdup muna chuan an lo lut dun ta a chumi mun ming chu lungai na chirdup mun ani chuta chuan an kala chirdiak chu na satakin an kai ta a Christian a chu an hunga phuri takawm wang chuan alo pil don ta a chuti chuan thlem sama chuan hei thian Christian khoya nge iom tap ati a Christian a chuan ka hredai lo mai ati a chuti chuan thlem sama chu alung ni lo tran ta hle maya thinur takin a thian hne na chuan heng himolom na tiamin hril kha ati rapanga hetiang ani chuan kan kalna tur tak kan thlen main eng ang hriom takte la tok chawang imo keizong ka chhole thei phot chuan ka kir le mayang dule chumiram chu changbik mayang che ati a chuti chuan chhuat tumin a han bei chiama chumi chirdup muna in lampanga chuan a chuak le ta a chuti chuan a kalbova Christian a chuan a hule talova Christian chu ama chawin lungai na chirdup muna chuan a oma nima sela chirdup ra le lampang kongkhar omna lama chuan chua atum trala nima sela anungzanga phuri tak omawang chuan a chuak thei talova tin kamomanga chuan chumi hmuna alo om lai chuan mi pakhat a ming puitua a hnena chuan alo kala chuta chuan enge ati avazota Christian a chuan kapu mi pakhat pathian thuril tuan solaya kongkhar so min ko hua chuta chuan thin una lo thleng tur chu tlan san turin ka kal don ani chuti chuan heta hian ka lut tamai ani ati a tin puitua chuan enga tinge kong chu thataka ien lo le ati a Christian a chuan lo omna satakin minzuya ka man moin kong chu ke en thaman lova heta hian ka lo lut tamai ani ati a tin puitua chuan ani kut minan perole ati a tin ani chuan a han pe a anuk chuaka akal na tur lama chuan akal tir le ta a
tin an huk chuak tu hna chuan ka vakala a hna ka pu hemi hmun hi boral na kwa tangin so ta kong khar kal na so ani sia mi vei vak ta thlamu taka an kal theinan enga tinge siam that ani lo ka vatia tin ani chuan he hmun hi siam that thei rual ani lo bolhlo tin reng luan khom na ani a chu wangin a hminga po lungai na chir du hmun ti ani chu lo renga po misualin an bo na te an lo hriat chuan hlau na te rin hlet na te lungai na te an lo neya chung chu heta luang khom veka chu wang chuan a lei a thalo ani chumi chulal pa in adu zong ani awanga a om tir ani lo ta thok tu te po in siam that tumin kum tam tak an bei to a tulai lir tam tak te po apil to a an siam that nan lalpa ramata thilte an ron la a siam that thei ma na ti in voi tam tak an bei to a ni ma sela tu na po a tha chuang lova anga in ala om rengani dan pe tu te po in chumi chir du pa chuan ra ka an siam tir thina ni ma sela chumi chir du pa chuan bol lo alo chuaka mu alo har sa le mai thina ni an lu hain ra ka chu an rap thela an bol lo le vek thina ni kongka an lu nu so zongin ale alo thato ani atia tin kamonga chuan thlem sama chu a in alo thling le to in ka hmuwa a thian te ho chu aina an leng khoma a then chuan alo kir le awang chuan fing an ti em maya then khat ero chuan kal itum tira tang reng khan hreom tlem te po itur pe ka ring lo reng ani an ti a an nui sana chuti chuan thlem sama chu a taw reng maya ni ma sela to pa zong alo tongam ta deva an thu an lam le ta Christiana chu an nui zat bur ta zoka thlem sama lama an tang le ta zoka ole zanina tan chuan khati zong khani phot se nak tu zan lama kan chun zum le don nia